Pu Thlamuanthara, Pathian Lalram chanchin tha puangtu ropui a boral a ni tih ka hriat hian pawi ka ti tak zet a, chumi tiat chiah chuan a mak ka ti em em a ni. He thihna hi a chungah engtin nge thlen thei tih hi kei pawhin ka hrethiam thei lo va, a thuken, a thudawn zohnahthlak te hnena a puan hi a hlu tak zet a, kei pawhin uluk takin ka lo ngaithla a, Pathian thu tam tak ka hriatthiam phah a, ka tan chuan zirtirtu tih ka chhal ka tawngtai pui fo thin. Amah atang Pathian thu tam tak thlarau thil zirtirna ka dawn a ni. Chumi chu a boral thei, a boral ta mai hi tun hunah hian a pawi ka tih rualin a mak ka ti em em a, ka hrethiam lo a, a chhanna pawh ka nei lo a ni. Eng pawh ni se tun hunah hian Pu Thlamuanthara chu Isua hnenah a chawl ta a, a la dam te hian he a thuken leh thupuan hi thahnem ngai tak a keng chhunzawm a, puang chhunzawm a, he khawvel hi Isua ram a nih hma zawng chawl lo bei turin he thihna hian a la dam te min ti chak se tih hi Kan tawngtaina leh ka infuih tharna ni mawlh rawh se. Pu Thlamuanthara a chhungte zawng zawng Lalpan awmpui cheu se, a rawngbawlpui zawng zawng te Lalpan thlamuanin awmpui vek cheu rawh se.